In za chungah Pathian thlamuanna tharin lo thleng rawh se. Pa in a hip loh chuan ka hnenah tumah an lo kal thei lo, Lal Isua in a ti a. Vawiini helai kan lo thleng hi a rau tawh hle a ni. Pathian chauh chu fakin awm rawh se. Mi in thlarau atang lo chuan Isua Krista hi Lalpa a ni an ti thei lo an ti. Vawinia hian Kohhran ho zingah hianin thusawi chi te kan awm a, program chanvo nei a han ti chi te, zai chi te pawh a hrang hrang kan awm a ni. A ropui vek a ni. Amaherawh chu vawikhat pawh a chanvo pawh nei si lo, vawikhat pawh thu la sawi si lo, mahse taima tak maia miten thu tui taka an sawi theihna tura in lo ngaithla, in lo inkhawp hram hram te in van rau tak e aw, in rau a ni. Hallelujah. Chutih rualin miten thu an sawi lai in lo hallelujah pawh kha in rau tho a ni. Hallelujah. Hei ropui ka ti a ni. Amosa chu Pathianin Amosa enge i hmuh a ti. En remna a ti. Amosa bung sarih chang riatah en remna ka mite hnenah en remna ka pe dawn a ni a ti. Mi zawng zawng chuan an rem miah lo vang che. Nangmah ngei pawh khan mi zawng zawng chu i rem bik miah lo vang. Kei pawh hian ani chuan entin nge remna chu kan sawi ang, entin nge kan tih dawn? A theih phawt chuan mi zawng zawng nen inrem a inawm theihna tur chuan nangmah ni lam talin a ti Rom bung 12 chang 18 ah chuan Min min rem lo nih pawn keimahnia Krista awm avang zawk khan Lalpa hnenah tawngtaina ten lo hlan ve thin rawh aw. Kan Kohhran upa te, pastor te, hruaitu te tan, rawngbawlpui te tan han tawngtai han tawngtai teh. Kan tawngtai kan tawngtai sak te tan chuan mi rel hi an har khawp asin. For example in chu kan rawngbawlpui te, zumun sahmun a awm te, harsatna nei te han tawngtai han tawngtai pui a rin aiin sawisel zui an har ngawt asin. Mite kan sawisel reng hi chuan an tan hian kan lo tawngtai lo hi ni duh khawp mai. Hallelujah! Chuvang chuan Tirhkoh Petera chuan miin Pathian thu a sawi a nih chuan Pathian thu ang takin sawi rawh se. Miin rawng a bawl a nih chuan Pathianin chakna a pek ang zelin rawng bawl rawh se. Full stop a ni miah lo. Petera thawnkhat bungli chang 11 a ni a, full stop a ni lo. Miin Pathian thu sawi chuan Pathian thu ang taka a sawi nih chuan, miin rawng a bawl a Pathianin chakna ang tak a pek ang taka rawng a bawl nih chuan, chuti chuan Isua Krista avangin thil engkimah Pathian chu chawimawiin a awm thei ang tih. Hallelujah! Hallelujah! Zanina pawh Isua kan zingah chawimawiin a awm zel rawh se. Lalpa dan ngainatute chuan lawmna nasa tak an nei ang a, Tlukna reng an nei lo ang a ti. Psalm 19 chang 65 ah Lalpa dan ngainatute chuan thlamuanna nasa tak an nei ang a, tlukna reng an nei lo ang a ti. Ani chuan kan ramah Aizawl lamah kan va tlu nasa ve an ti la. USA te hian Aizawl lamah in va tlu nasa ve. Lalpa danah kan lawm lo deuh aniang a, Lalpa dan kan ngaihna lo deuh aniang a. A nih chuan nang leh hian eng nge kan lo ngainat ve thin le? Eng dan hi nge, khawvel dan hi nge kan lo ngainat? Khawvel danin awm si u a tih lai khan Lalpa dan lo khawvel dan kan lo ngaina zawk thin em? Psalm ziaktu chuan, Aw Lalpa, i dan hi ka va ngaina em? Ni hlenga ka ngaihtuah thin a ni a ti. Psalm 19 chang 97, Aw Lalpa, i dan hi ka va ngaina em? Ni lenga ka ngaihtuah thin a ti. Nang leh ki hian eng nge u kan ngaihtuah ang? Warehouse a mi. Naktu ka in na thawhna hmuna clock in time kha a mi. Psalm ziaktu chuan, Lalpa, i dan hi ka va ngaina em? Ni lenga ka ngaihtuah thin a ti. Vawinia hian Lalpa dan ngaina lo hian mi tam tak chu khaini ngainatu chu khaini zun an uai kan ti teng. Khaina khaini ngainatu chu khaini zun an uai. Kuhva ngainatu chu kuhva zun an uai kan ti teng. Pathian dan ngainatu chu Lalpa danin min awm tlei thin a ni. Pathian chauh chu fakin awm rawh se. Hallelujah. A pawimawh hle mai. Pathian chibai bukin a thuthianghlim i ngaithla ang u. Chanchin tha Luka ziak bung 19 chang khat atanga chang sarih thu chang sarih zovin Pathian thu thianghlim chhiarin i lo ngaithla ang u. Chanchin tha Luka ziak bung 19 chang khat atanga chang sarih zovin, Tin Isua'n Jeriko khua a lut a, a chhun pelh dawn a, tin ngai teh mi pakhat a hming Zakai a awm a. Chu mi chu chhiahkhawn hotu a ni a, amah pawh a hausa hle a. Tin Isua chu mi ngang nge a nih hmuh a duh a. Mipui avangin amah lah a tawi si a, a hmu thei lo va. Tichuan a tlan khalh a, a en turin theipui kungah a lawn a. Chu mi kawng chu a rawn zawh tur a ni si a. Tin Isua chu chumi hmun a thlen chuan a dak a hnenah, Zakai, lo chhuk thuai rawh, vawiinah inah ka thleng tur a ni. Zakai, lo chhuk thuai rawh, vawiinah inah ka thleng tur a ni, a ti a. Tin hmanhmawh takin a chhuk a, hlim takin amah chu a thleng ta a. Tin chu chuan hmuh ve leh an zain misual hnena thleng turin a luh tak saw, an ti a, an phun nawi a. Misual hnena thleng turin a luh tak saw, an ti a, an phun nawi a. Chang sawmna kan chhiar chhunzawm lawk ang e. Boral te zawnga chhandam turin mihring fapa hi a lo kal a ni reng a ni. Boral te zawnga chhandam turin mihring fapa hi a lo kal a ni reng a ni. Lalpan a thu a tharin kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Zakaia chuan Isua hmuh a duh. Eng ang nge a nih? Ral atangin Isua chanchin an sawi a hria a. Mithi an kaihthawh te, phar a tih thianghlim te, zeng a tih dam te, piantir ata mitdel a tih dem te pawh chanchin a lo hria ni mahna. Isua hmuh a duh ve tlat mai Zakai chuan. Tichuan, Isua hmu turin Jeriko khuaah Lal Isua leh a zirtirte an lo kal an chhun pelh dawn a. Jeriko khua chhun pelh dawn a, Zakai chuan Isua chu mi enga nge ni tih hmuh a duh a. Mipui avangin amah lah chu a tawi si a, a hmu thei lo va. Zakai hian Isua hmuh a duh a. Isua a hmuh theih loh nei Zakai hi a tawi hrim hrim lam a ni lo a. Pathian thu chu a zau a. Keia a fiah ve dan chuan mipui avangin Zakai la chu a tawi si a, a ti. Isua hmu thei lo a tlan khalh a, theipui kungah han lawn a ti. Zakaia'n Isua a hmuh theih loh chhan kha maw? Isua hmu duhtu hliahtute kha mipui Isua hnaihtute an ni tlat, helai hi mak ka ti lutuk. Vairah pawh Isua hmu duh hliahtute nang leh ke hi kan lo ni ve thei mai em? Isua hnaihtute hian Isua hmu duh zakai hi an hliah tlat. Mipui avangin zakai lah chu tawi si a tih kha a ni tlat mai a ni. Buddhist ho in Isua hmu duh an hliah miah lo, Musulman ho pawn an hliah miah lo. Nang nun nei tawh hian, nang leh kei hian kan fatena Isua an hmuh duh pawh hi hliahtu i lo ni ve mai angem? Tih kha ka ngaihtuah lo tlat a ni. Tichuan Sakai chu theipui kung lerah a lawn ta ti mai ang. Isua hmuh duh avanga sang taka lawn kha chhuk tura thupek a dawng tlat. Hei mak ka ti lutuk, chang thumah Isua hmuh duh avanga sang taka lawn kha chhuk tura thupek a dawng. Hemiin min zirtir se tih ka duh chu, Isua hmu tur leh Isua thleng tur hian maw sang taka lawn ni loin kan lawnna hmun atanga kan chhuk zel a ngai dawn a ni. Hallelujah! I chhuk ngam ve dawn em? Zakai ni che au! An ti vel chauh ve maw? Thiam der si lo. Hallelujah! A Hindi ni kha. Isua hmu tura sang taka lawn kha chhuk tura thupek a dawng. Isua hmu tur leh Isua thleng tur hian sang taka lawn ni lovin kan lawnna hmun rang kan chhuk zel a ngai dawn. Ka rilru a fiah khawp mai. A sap tawng thiam lo ber hian hero to zero a ngai dawn a ni ka. Pu Siamthara te hian sawi se fiah tur a nia. Hero to zero a ngai dawn. Chuam chu Isua vang hian mi tam tak hi chawi kanin chawi hranin kan lo awm thin a, mahse kan pianna cross hian kan kir leh thin a ngai tih hei hian min entir rawh se. Hallelujah. Hei Pathian thu pawh hi a buai tawk a hriat a awm ka ti a, keimah ka inmual pho lo ang a buai tawk a hriat. Lalpa ka hre reng che a. Ka buai thin, zanah pawh ka kut thlah loin ka phar reng a, nimahsela ka nun hian thlamuan a duh lo a ti Sam ziaktu chuan. Sam 77 chang hnih chang thumah engatinge thlamuanna zawnga thlamuanna a duh loh tlat? A buai tawk a Pathian thu hriat hi a awm ka ti a, a hnial hrat tawk, a pawl chhuak. tawk vela Pathian chu hriat thiam ang an ti le. Kan uar deuh min hrethiam ru aw. Keimah style a ni ve a. Sap tawng pawh hi buai tawk a hriat a awm ka ti a ve a. Kei hi a buai tawk a sap tawng hre ve ka nia. Ka inmual pho teng i tha ka ti. Ka fanu nen hmani khanin camera kan keng a, aa khawnge kan la ve nge document tur vel ka ti a. Ka fanu chu Madawngte i nia. Kan kal a tah chuanin thla indoor velah ka va la naupang hoin camera te ka la kha naupang ho nice camera nice camera an rawn ti a kei kha chuanin your video camera is very good a rawn tih loh chuan ka hrethiam lo ri ri chang dan kha ka nei tlat mai ni hria Mambawi hian ka fun apa ngatinge Ka lawm e ti ta se ti kei khi chuan okay te ka lo ti ber. Okay te ka lo ti ber. Thank you ti mai tur ka riam. Your video camera is very good. An rawn ti zeuh khan thank you ti ka tum a. Nakin nu khan thank you te kan ti hnuhnawh a ni chu. A buai tawk a pat sap tawng hriat hi awm tlat. Tlangval pakhat pawh i zin ve a ria. Tichuanin good morning an tih kha hre ve se hre chibai kha an veng a hawng a bialnu kha a good morning tih duh ve se an tih changkan duh ve se khawpui a zir a hawng ve ta anih kha hri sap ram a hawng an khu a hawng bialnu nen mu good morning tih tum kha good friday a ti a bialnu kha lo polite der hian friday a lo ti ve leh ni chu good vek leh Chu a buai tawk, a hnial hrat tawk. Chumi awmzia chu Bible ah ka rawn sawi fiah loh chuan Mizoram ah hian hei kan ti nasa a, a lawmawm Pathian duh du an ni mar chu hei pawl chhuah khu tam em em mai kan hria. Ezekiel a bung 47 ah chuanin Pathianin Ezekiel kha Jerusalem temple fang rawh, chhak lamah te, thlang lamah te, hmar lamah, chhim lamah tawng sang khatin teh leh fang dawn ni a ti. Chuan Ezekiel chuan chu Jerusalem chu an teh a, hmar lamah an teh a, an dai a, khei mit thlengin a dai a, chuan an dai leh a, a ngal rek thleng an dai leh a, tichuan an teh leh a, khup thleng an dai leh a, kawng thleng an dai leh a, nghawng thleng a dai leh, nghawng thleng chu an ziak lo na, Ezekiel bung 47 chang khat atanga chang sarih khan a awm a ni a. Tah chuan an va teh leh a tawpah chuan a hleuh a hleuh tham pil hi a awm ta a ni. Chu awmzia hmasa ber chu khei mithleng dai kha chu maw? Chu luipui zau tak kha khei mithleng a dai riam, a dai pawh lutuk a sawi tur a hre lutuk riam. Pawl chhuak tawk vel a Pathian chu hria ni kha. Pawl ti buai tawk velin helam hi la dak thei a riam khawi la zau riam. Inhnial hrat lutuk. Mahse maw khup thleng te Ngalriat thleng te awm a, nghawng thleng te, a hleuh a hleuh chu tui chak maiin a len tawh a hian engtin nge tih Amen nunin Hallelujah rawng a bawl thin a ni. Chanvo a nei emaw nei lo lam a ni lo, Lalpa lawm chungin rawng a bawl a ni Hallelujah. A biakin hun chhawng kawt laiah chuan lawm chungin Pasua tiin a lut thin a ni Hallelujah. Mi tam tak hi vui chung ten ngalrek thleng te kan dai a, a pawi thin khawp mai. A hnial hrat tawk ka ti mai a. Chuvangin Pathian thu hi hriatna lamah kan hrang em em a kan ram hi amaherawhchu chu maw hei nau awmin kan lo kal a ka sawi zel dawn a, nau an lo piang a nau kan awm a an lu chauh hi hrang se hriam than kim lo leh lampang hnuai lampang hrang thei miah lo se lu ringawt hrang ta se engtin nge nia a pian a dik miah dawn lo piang sual kan ti dawn a ni. Pathian chu chu hre viau thin mai la kan hriata thuin min neih loh chuan Lali chuan Pathian thu hria te hi mi ham tha ti miah mai lo. Engtin nge tih? Pathian thu hria a, an thu hriat anga zawm a nunpui te hi mi ham tha ni ti. Hallelujah! Hallelujah! Lalpa chauh fawih awm rawh se. Chanchin tha lung a ziak bung 11 chang 28 ah sawi ni. Rin tur chuan hriat chu ngai e. Rinna chu hriatna avangin a awm, hriatna chu Krista thu vangin. Kan rin tura thu kan hriat a ngai a, kan rin tura chu a rinawm leh awm loh kan hriat a, Krista chu a rinawm si a, dawt a sawi ngai si lo a, nimina nen vawilah kumkhua pawhin a pangngai reng dawn a ni. Tita phei chuan dawt sawi ngai lo Pathian a ti. Hallelujah! Chu thu chu kan rin tura a nia maw? Kan hriatna ringawta kal hi kan tam ka ti a, hriat hriat loh chuan rin tur chu awm lo ve. Rinna chu hriatna avangin lo awm a tih kha maw Rom bung sawm chang 70 ah. Rinna chu hriatna avangin lo awm, ring tur chuan kan rin tur chu thu hriat a ngai a. Chu thu chu khawi tangin maw? Hresta thu tangin lo kal dawn ni. Hallelujah! Kan sawi lawk a ni. Pathian thu hria a zawmtute hi mi ham tha. Zaninah pawh Pathian thu hria a zawmtute in lo kal khawm a ni. Lalpan malsawm leh vek chu rawh se. Hallelujah! Patlan bo lo kir leh vawk kai hawng lo a vawk chaw bel tlansantute chu Puan tha berin Lalpan min thuam a ni. Pathian chu chu fakin rawh se. Khata mi khin a vawk i kai hawng thin a ni anga. Fapa tlan pawh khan a vawk a khawn miah lo a nia. A then chu vawk an hawn a buai hlak hlak lo. A chaw bil te an hawn tel a nia. Ha chu mak an thlak tlat. Enge vawk chu? Kei intihna vawk te, luhlulna vawk te mawle. A chaw chu enge? Lawm theih lohna chaw te mawle. Eng lo kawng kha maw? A tak awm lo. Isua tel ve na tlak lo kha eng lo kawm. Mizan kan mizan thu kan repeat leh anih chu maw? Crusade te anih avangin. Le Zakai chu Isua hmuh duh avanga sang taka lawn kha chhuk tura thu pek a dawng. Zakai lo chhuk rawh, lo chhuk thuai rawh han tih kher lai Isua hi a va hmanhmawh ve. Tuni hun lawmawm leh tuni chhandamna ni ti. Thil hi maw? Hun lawmawm a awm lai chuan nge hun lawmawm loh hun a awm dawn? Chhandam thei hun awm chuan chhandamna tawp hun a awm dawn. Khawngaihna hi engvang mah chhan awm miah lo Pathian khawngaihna liau liau a ni a. Chu khawngaihna chuan vawiin thlenga tlan bosantu pawhin min la um zui zel a ni. Chhan leh vang awm miah lo Pathian khawngaihna. Amah chu Pathian khawngaihna ti taka nasat lai hian maw Khawngaihna khar a nih hunah chuan Noa'n lawng a khar lo, Lalpan a khar sak ang hian khawngaihna hi a zawh hunah chuan maw? Chutah chuan khawngaihna ropui ang chen, khawngaihna a tawp hunah chuan tumah hi a inhmangaih tawh dawn lo, an inhaw vek tawh dawn mai bilah chuan. Chumi hmun kan thlen hma Pathian khawngaihna a thu kan la hre thei te Lalpa fakin awm leh rawh se. Chuan Zakai chuan. Isua hmuh duhna kha Isua hmuh a duh a, mahse mipuiin an hliah. Mipui avang hian mah tawi tih kha maw? A hliahtute mipui ni. Bartimae pawh kha tu nge hliah? Mipuiin an hliah sin. Isu, Dawida fapa min khawngaih rawh an tih khan mipuiin ngawi rawh, ngawi rawh a khaptute kha mipuiin ni tawh. Mahse Bartimae hi a au zual sauh hi ka va duh em! Hallelujah! Bartimae chu a au zual sauh mai ni. Vawiin harsatna leh mang an nei nem, i au zual hreuh dawn em? Lalpa, Lalpa i ti a engmah a sawt lo titu te an awm em? Khaptu che i nei ve em? Bartimai chu mipuiin an khap a, Jeriko khua ah tho nei hi. Isua hnaihtu ten Bartimaia au thawm an khap a, mahse Isu, Dauda fapa min khawngaih rawh tiin a au zual hreuh a, Hei ka van duh em? A au zual hreuh a. Hallelujah! Kan hallelujah leh hreuh mai dawn lo ami? Hallelujah! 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 Lalpa chu a pui ngam rawh se. Tichuanin Bartimai chuan Isua a au zual hreuh a, enge lo thleng? Chuan a khap bettu kan tih kha maw? Isua hnena hruai lehtu tho an ni. A ko a che tih kha an ni tho khan a ni. Vawinia kan nupui pasal te, kan tu tu emaw te ah Zungmun Samuna tang mek var zawn deuh in kan sawi lawk ang e. Nu berin tiang khan lo ang deuh te pawh mi te kawn ho te pawn tiang hian ti ti suh tiang rawn phun bo ni pawn maw. Mahse vawinia Pathian hnena hruai thleng leh tu chu amah khap bet tu te khan ni tho ni. Hallelujah! A tawp mai lo ni. Pathian thui ropui ni. Hallelujah! Tichuanin Bartimai chu a ko a chen tia. Bartimaia a rawn tho va, Isua hnên a lo thleng a, Isua i ka duh lutuk. Bartimaia a lo thleng a, Isua hian, Engtia ka tih che nge i duh? Helai question hi ka duh ber lai a ni. Lal Isua'n Bartimaia kha, Engtiang atang nge i tet te atangin mi i mit a del te zawt miah lo. Khawvel doctor chu kan pan chuan engtin nge history an zawt vek a ni. Refugee an lo thleng a, Malaysia khan i awm tawh em? Tahan lama in a tawh em? A tih cheu ni doctor in. Khawvel doctor, Calvary doctor Nazareth tlangval ve thung chuan Bartimai chu maw engtia ka tih che nge i duh? A van pawimawh em? Zion nang leh kei engtia min tih nge kan duh? Tichuanin Bartimai chuan helai chhan nei ka duh lutuk, Rabboni hmuh theih ka duh a ti. Ka van duh tak e aw! Rabboni hmuh theih ka duh. Isua hmuh theih ka duh tihna a ni ta. Tichuanin, a lama rilru dik tak putute chungah a chakzia tilang turin Lalpa chu a lo inrin reng si avangin Bartimaia mit chu a lo var ta a. Miin Isua hmuh chuan thil engkim a fel thin a ni. Tunlai lar em em, Everything will be okay. Hallelujah! Isua nen kan intawh chuan Everything will be okay. Hallelujah! Lalpa chauh pawhin rawh se. Bartimaia chu a nun a fel vek. A dawhthlenga sum dawh a ni a, a dawhthlenga sum thlak turin a ti miah lo. Hei Bible-ah ka hmu tlat, Lalpa, ka mamawh chawiin min chawm rawh tih hi Bible-ah awm asin. Hei ka sawi duh tlat. Lalpa, ka mamawh chawiin min chawm rawh. Thufingah khan a awm a ni. Thufing bung 30 chang riatah ka van duh em. Hausa lutukin Lalpa mi siam suh. Hausa lutuka mi siam chuan ka puar thau ang, ka chapo ang a, i pawi ka sawi mai ang. Chutiang bawkin rethei lutukin, pachhe lutukin mi siam bawk suh. Chutilo chuan mi thil ka awt ang a, ruk ka hru ang a, i pawi ka sawi ang. Chuvang chuan Ka mamawh chawiin min chawm rawh a ti. Hallelujah! Zanina pawh a chhia hlawh kal takin Kohhran ten crusade an buatsaih a, Lalpa'n kan thlarau mamawh min pe mek a ni. Lalpa chu fing awm leh rawh se. Hallelujah! Zakaia'n Isua thleng ta kan ti teh. Zakaia'n Isua thleng hi ka van duh tak e aw. Enge lo awm ta? Zakaia'n Isua thleng lai tak hi ka sawi duh. Isua hmaah hian mi an danglam thin. Isua darthlalangah hian thil danglam a thleng thin. Vawiinah chuan Setana darthlalangah chuan keimah hi ka lang thei miah lo. Setana darthlalangah chuan midang hlir an lang. Pathian darthlalangah chuan tumah an lang tawh lo, keimah chiah hi ka lang a. Misual ka ni, mi kalsan rawh tih hi lo thleng a ni. Hallelujah! Chung chu Lalpan a kalsan thei ngai lo ni. Hallelujah! Engah re re chuan hei tunah ka ret eng a lo kal a maw? Eng a lo kal hian hre rawh, en tumin in tang mi a lo ang ti rawh. Eng a lo kal in dingin kan awm, a eng hnuaiah hlimin kan awm. Hallelujah! En tumin lo tang nasa thei em lo. Khawlpui tang a rawn eng a nih hi maw? A fiah tawp, Hallelujah. Chuan eng a lo kal a hian, eng a lo kal hian maw, hei mak ka ti lutuk. Eng a lo kal a hian, a sen hi hriam, a hringah a siam miah lo. Engtin nge a siam? A en nat pawh leh a sen dan a lar tawlh tawlh mai. A pawl hi ti hring miah lo sin. A dum pawh ti var miah lo, a dum zia fiah. Engah hian i nihna i hmu ve tawh em aw? Hallelujah! Zakaia chu Pathian engah a lo awm ta a. Miin anmahni a inhmuh chuan Pathian eng atanga chuan insiam that duhna a lo thleng a, an nun hlui an kalsan a, an nun thar Krista tan an pen ta a ni. Hallelujah! Lalpa chu a pawimawh rawh se. Zakai chu Pathian engah a lo ding ta a, tuman an hriat miah loh kha maw? Lalpa, mi thil dik lo taka ka lo tih a awm chuan a let rin ka rul ang a. Sawma pakhat pawh, sawma pakhat panga, sawma pakhat ni tawh loin sawma panga pek a ti a ni. Hallelujah! A office a na thawh dan dang rawp khawpin Lalpa in a ti danglam a ni. Pathian chauh chu fangam rawh se. Chutih lai chuan mite chuan en teh u. Misual inah thleng turin a luh tak sawn ti mite chuan. Mahse Lali chuan, Vawiinah he inah hian chhandamna a thleng ta, a ni pawh Abrahama fapa a ni ti. Hallelujah! Mi chuan i nun hlui an chhinchhiah sak ang che. Mahse Lalpa chuan maw amah i hmangaih vanga i kalsan kha a chhiar zel ang. Hallelujah! Kalsan tur i nei ve, mizanah kir lehna khawih nawnna kan ti a ni. Hallelujah! Kalsan kan tih awmzia hi maw? Ka sawi lawk duh, min zawt ve thin a, keimah ka thu a fiah ve na chu kalsan kan tih hi maw, hei hi ni zawk, a tha zawk nei tura a chhe zawk kalsan a ni. Hallelujah! Hallelujah! A chhe zawk kalsan a, a tha zawk nei tura helam kalsan hi ni. Rai leh lep awm alawm, USA chu this is America hi an ti, this is my right hi an ti, Pu Siamthara tu, kan pastor te Pu Thanga te pawh. Right in nei maw? Lep ka nei ve tho sin. Right chu mang chu, lep chu mang chu. Amar chu alaya Isua ni rawh se. Oh, hallelujah. Kan nupa kara alaya Isua ni rawh se. Kan fate nena kan inkara Isua chu center ah lo tang rawh se. Pastor te leh member te inkar ah Isua center ah lo tang zel rawh se. Hallelujah. Zakaia nunah chuan danglamna a lo thleng ta. Boral te zawnga chhandam tura mihring fapa a lo kalna kha a fiah ta. Mi tam tak, mipui tam tak zingah mi pakhat amah duhtu tak tak te hnenah Isua hian mipui tam tak kalsanin mi pakhat min buaipui duh ni. Hallelujah! Sawmkua pakua kalsana pakhat sim te chunga kal duh Pathian a ni. Lalpa chu a khawiam rawh se. Hallelujah! Hei Lalpa hi ropui ka dil tuk. Mi keini chuan Aizawl velah chuan speaker chuan mipui tih phur kan tum. Isua chuan i mimal nun neih a duh che. Hallelujah! Kan mimal nun hi Lalpan min nei zel rawh se. Hallelujah! Awle, dang leh chuanin Lal Isua leh a zirtirte Bethany khua atangin Jerusalem lam panin an kal leh a. Tah chuanin Lal Isua ril lo tang tlat mai. Ral atangin theipui kung hnah duh a hluah mai hring dup mai a hmu a. Ral atangin a hmunah a va bel chiang a, a rah awm dah lo maw tiin rah lawh tur pakhat mah lo awm miah lo. A mak lutuk hei hi. Ral thlir chuan a mawi a ni. Rah nei tham a hnah tam em em bawr hluai mai ni mahse an bel chiang a rah lawh tur a awm miah lo. Chutiang chuan mi tam tak te hi ral thlir chuan kan mawi viau mai emaw Isuan min rawn bel chiang se enge rah lawh tur min hmu ang em? An rah a inhre mai ang a ti. Kan han sawi tui viau thin na a, a rah lawh tur hi hmu ang em? Chanchin Tha Marka ziak bu 11 a ni a, chang 12 atanga chang 14 thu te mai ah khan nia. Chuan Lal Isuan a rah hun a ni lo reng a ti. Isua pawh i ti mak thin lo, a rah hun lo, a rah lawh han tum tlat hi. Hei in fiah ve tawh em aw, keimah a fiah tlat, zan en kan mamawh tlat. A rah hun a ni lo reng a, a rah hun lo a Isua pawh theih pui han rah lawh han tum chu, chumi awmzia chu maw? Ngaihdam tur ngaidam thei si lo, ngaihdam ngai lo ngaidam thin nun a sawi duh na a nia, hrethiam em aw? Kan bula fel te bula fel chu kan tlin, ngaihdam ngai te bula ngaihdam kan tlin leh si lo kha rah hun lo a rah chiam chiam mai si, a rah hun a rah thei lo nun chu tak mai chu Lal Isuan Tuna chinah tuman i rah an lawh loh nan tiin a hau hlum ta a ni. Hallelujah! Lalpa chu fim rawh se. Engvang nge? Thlahtuten Eden huanah theipui hna an lo veng tlat a. Chuvang chuan Lal Isuan engtin nge a sawi? Pa vana mi in a phun loh kung zawng zawng chu ka pawt phawi vek ang a ti. Hallelujah! Calvary Cross a ching ral a, thlanah a phum bo a, a tho leh nun a hun te rah thei chu kan nunah Lal Isuan min phun sak a ni. Pathian chauh chu fawiam rawh se. Ropui ka van ti a, Mathai bung 15 chang 13 ah aw rah hun lo a rah chiam chiam mai kha Lal Isuan a hau hlum ta lo lo a ni. Hei tha ka ti khawp a, lo hau hlum ve thin rawh aw. Natna te lo kal hian hau ang che aw. Natna i nei khan Isua thuneihna hmang i hau tur a ni. Diabol a do dal ru an ti alawm. Speaker ringawt beisei tur a ni lo, pastor ringawt beisei tur a ni lo. Kan zavai hian Isua zara thuneihna nei nei kan ni. Isua thuin lo hau thin rawh. Tlang hnenah thu sawi ru ti alawm. Amah chu tia thu kan sawi hian theipui kha a thi nghal mai miah lo. Ni dangah an lo kal a, chu theipui chu a lo thi vek. Hallelujah! Rinna in Isua tihdam ni te kha natna nei kan awm em? Online tanga lo thlir me te kha damlo leh harsatna nei kan awm em? Bartimaean Isua a au zual seuh a, damlohna leh harsatna nei phurrit nei kan awm em? Petera te Johana te an hlim thla ah an puan hruk puan ah te an hlim thla damlo an dam ang khan he online TV hlimthla kal tlang hian in hnenah Isua min damna lo thleng rawh se. Hallelujah! Hallelujah! Natna thana Isua min ka do dal a ni. Natna Isua min ka do dal a ni. Hallelujah! Isua Krista thisen thianghlim in in saltanna chu chhuah zel in lo mak che u. Hallelujah! Isua thisen hian silfai zawh loh a nei miah lo. Covid 19 khawvelah kan mang an pui a, doctor tha tha an lo chhuak a, mahse an chhanna chu maw enge invenna chu hriam social distancing tih te, face mask tih te, hand sanitizer tih hi nia. Vaccine two shot injection vawi hnih chiah an pe thei. Nang leh kei dam nan Pathian a Fapa Isua Krista min pe a ni. Hallelujah! Lalpa chauh pawh awm rawh se. Gilead ah thinghnai damdawi awm na nge? Enga tinge ka mite ka fanu te an hrisel thei lo a ti Jeremiah bungriat ah chang 20 ah ka mite natna kan na ve ti Lalpa chuan Aw Aiupta fanu thianghlim Gilead ah han chho rawh thinghnai damdawi hnawih mi han la rawh he khawvelah damdawi tam tak I hmang tawh a, i hmang thlawn, i dam zo si lo, a ti. Jeremiah bung 46 ah, chang 11 ah, Khawvelah damna famkim a awm lo a, Isua hi kan damna famkim a ni e, Hallelujah! Hallelujah! Vawikhat chu Bethsaida khuaah chuanin Philipa'n Nathanael Isua hnenah a va hruai a. Tichuan Nathanael chu Isua'n a lo hria a, Nathanaela'n, Lalpa, engtin nge min hriat a? a ti. Chutah chuanin Lali chuan Philipa'n a rawn hruai hma che khan theipui kung bula i awm kha ka hmu tawh che a ti. Hallelujah! A van tha e u! John-a bung khat chang 48 ah a awm a ni. Lali chuan theipui kung leh a vel a awm te i hmu thei riau mai. Isua hian maw theipui kung leh a vel a awm hi hmu thei tlat. A hmu che a nia aw! Hallelujah! Theipui hnah Eden huanah An veng a, theipui kungah an biru a. Mahse maw, Lalpan a mak zia, thlahtute Evi leh Adama kha, Adam khaw nge i awm tih a zu au tho asin, ka van duh e aw, Hallelujah. Adam khaw nge i awm? Evi leh Adama te kha Pathianin khaw nge in awm Adam a zu tih khan maw, a mak zia. Adama te kha Pathian hian au vat lo se lang chuan, ah, Theipui hnah an veng a nia. Evi khan theipui hnah an lo thui chawp a, puan fen a feng hman a ni. Pathian khan zu ko vat lo se lang chuan Adama pawh khan puan fen a feng dawn a nia. A ko hma lo a, kewr tlawn kan ha ta a ni e. Adama te theipui kungah Pathian an biruk bosan. Vawinia pawn USA unau smart tak tak te hi Lalpan malsawmna a pe cheu a, a malsawmna hi a petu biruk bosan nan in lo hmang ve palem aw tih hi ka ngaihtuahna a awm tlat. Hei awm thei deuh ni. Adama ten thlahtu ten Pathian theipui kung phenah an biruk san ang hian a malsawmna kan dawn min pek te hi malsawmna petu biruk bosan nan hi in lo hmang ve thei em aw? Chu mai ni lo, keimah ni ah Pathian thu lal lo chuan a malsawmna kan dawn pawh chu a duh loh zawng tih nan te pawhin kan lo hmang fo asin. Israel faten thlalera rangkachak tam tak an nei a, Aigupta ram atanga Aigupta min an pek ho zawng zawng kha Pathian malsawmna an dawn a ni a, mahse Pathian pawhin an sawi tlat. Sebuak no lem an siam a, chibai te an buk vel Lalpa thin ur tlat. Lalpa malsawmna hi maw ama ropui pawn chhuah nan i hmang zel ang u. Lalpana thu kan sawi te kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen.